Kom zo lung thu chen som paruk na ziak tu pe kapa atu khualo vara thinglera savon ram nak lai chuan tlangwal ho po zolbu ga tang chuan an ho zunga kunga ta ho po chuan manin lampanin anin peivele tu chuan an bara zotlang lampan chuan anin zui chuak ta thuipon lakal man lo an ma kong chaka tang chuan savom from frozet mai hi aron chuak tanul maya kunga chuan a silai put chu vor thlak painan kam ngal thuaya savom chu vir nokin abok ngal zu mai le an van hai phei chuan konga bokin alo la tho shui mai chemchi pilmok khopin kunga chuan an sa ta savom chalchang chu tal deuh phutin azal zui ta muaka chuan kunga chuan en vungin kunga silai kai vathiamin ikut thlak vana vele ichan chin an soi hi warluata an soi potok mai tura kalo ngai thina tuna chuan ka min ta zan mai ati chuara bela chuan athapuila so hleinem le saphai chon pur ti ta pot chum thaisin lo tin an nui ham maya kungan sate ham ni lo hian ram thazen te su ngalchar darot khop khan ka khong mai tur chenia an ti chuan kal hlei thelo khop chuan an han nui le ria muaka po lo bengong nui ve thuin tu lo chum zin han ang mai hian a hoi ringot mai chuti lai chuan nu ho rual khat thing pur tur hi anonin zui dama ai ki ma chuan avati zia te hlo ve sa hi kanan thet sok anga nang ni ho hian phur ho mai ula thang kan kal na tura hlat te lu nen kan pasal thanin hlei hian a kap ngot mai peka keini tan han le na chi poni lo ve lo tin kunga chuan kan fiam thu tak na lovin zin tur kan ni sia in phur ho pe chuan in phal ang kha min lo pe ve mai nga sachia bak chuin in sem vek don nia a lo tia ti chuan sa chuan thet nokin anan phok hloka nu ho po chuan an phur ta thlia nutling panga lain ni na aritan titlang hle mai tluang taka nilengan kal hnu chuan vombuk lui kama kham hnuai chuan aria buk sualin an che sau maya ai ki ma chuan nang ni ram nei tuin nia ram chin point hezok dewang zanre me turan zong mai ta cheu usate ham tina tlan chenghala bela chuan ngalin ram hnuai chuan anin thlur tangian mai kunga chuan khoi nge heti chuan chi le tui sik chau kan me thei tak ngel do ne tian nui chung chuan silai han banin bela te liam lo nalama chuan a liam ve vuta chobel min vel zen zona chuan mualdunga sakikal liam tur mong var zau chu muin thom dim le chak zet chuan a uma thuipon in zui man lo sakhin kalpa nima pe zat lai chuan a kap ta sakile top chuwa charin buk lampan chuan a chho pui le ta an buga thlen chho chuan sakhi chu lo lak sak vatin ne so zet thian an puwa bela le muaka ten san pu lai chuan suakan me lo nuna midang chuan thingan lo fom bel thunga chumit lai chuan sakhi chek le asa nen ual khopin zanria chun eita an puar tlang bokaniang ai ki male bela te meu po thumi no khoyang main an thungoi hle mai ni kuala vot lutuk lo boka zanrei khama chuan buk tuala mei ai pain sakhi san siam bang chu an re pa engemaw soi chuan ti lain muaka chuan hei len tiang hol lo thiau in lania ka thuru kan hrilang chau ka dai sual to wangin in rappel veang ti mol mai hi ka hlawa khokhat chuan vorin nia minu le pa ten mak patan an I don chau ti po chiang renga nula tam tak lain van phelin an de zawang chau ti la kan hailo chumi wanga ngai warung thon nga viau mai te a fu lawania tin mihring mi zia hi kan chala alang si lova nupui than fu lo chu manin remna ni ringot mai sheom takani sheom tak an melen chung ko din hun chau en lovin nupuya tan chuan
an ni phung le an mi zia en uluk ula an mi zia hi an thenom ten an hre chiang ber nge a tin mei chia le pal chia chu thlang ngai lom kan an ti thin tak na nupui thlau zut mai te hi an tluang mo viau mai sia chu wangin nupui nei rau chuan damdun chung tal hi chu nei tum turani tin vai belan pak tal tala a thil soi chu poimo boka tong zai chat po om lovin an ngoi thap mai nakin dewa chuan suaka chuan khu khar kharin ni nupui pasal than hi nei nuwa kan thiam chau an ti hi adik mel ngotin ka ria alo ti vea chumi nu chuan ti lai lain atu ka kong thui tak zole turan ni wang chuan an muta diala chutian han mut re thiap ta ka chuan an buk chunga chuan dai tlang mai hian ari le siap thina eng he huwa an ngai lem lo boka tui tak chuan an mu hi la zan lai vela ni ome an buk chung chu thil enge moina den ang mai hian ari dup maya an buk chunga cha rima adeng tlang lo chuti rualin an har chiang khop mai an har ta ka chuan meite chun chom alin anan zung sapa suaka chuan kham hnuai ria bukan sual ngota zanat la chuak chin enge momin ti tlak kha ka ring renga tinan mule ta buaina le har sannaing ma to lovin an zan khuata zingan an tho chuan an buk chuan mai ni lo an puana te chuan thil lung hi lo wak sup maya kunga chuan avamak te ngot ve mole ti pa chuan chuak vutin an buk chuan en nak chuan le luru fil daurul to hi dia le samin vet nok nuai nen chuan lo omreng maya a thian te chu kovin an ko hmua an chunglam sang taka mong kungan thir chuan mihring ru ni ngei tur hi alo latang nge eng tia ti tur nge niang tian soinak nang hnu chuan bela chuin ngai tu har thutin ngoite kumin fawang laya kan pia parvatui hovin an khomiang lawan zon khani thai mai lo mo an tia han soi ho nakin tuk thuan ei phota chumi zo an zinga pakhat chu parvatui khuwa zual ko tur le chumi hlana midangin kham kara ruang lak thlak dan ngai tu chu thainan reta tuk thuan chu tlema lui hnar lam dewa chuan buat sain anin pei chuan man mo zetin an bara suakale chalmoe te chu zual ko turin an chuang hnala an liam hnu chuan kunga te chuan oronal hleitling zet mai satin a hmora chuan akel ki tan thingbungan phuar beta an kianga khuang thizar tang chuan ruang ta na mong kak puya chuan an bata chuta kunga chu koi hrui sei zet mai darba chung chuan lonin alai hol thlen chuan chaw to kher mai ma se mani mihring pui lai na chuan tha pe shramin mong kung chu alon kai shrama an ha chol ve bok na ha wanga tholak nat wang lai taka mithi ruang ui kianga han chol chu a ha dam te chiam lo ni turani a kum kho hril fa ka tling nge ang le a ha dam deuh hnu chuan a puan a lai chu phorin a ruang chu a thei angin an funa a sui na laia chuan a koi hruia chuan tronin muang changin a thlak thlata hetia che chung hian in pui ngai na om si lo a thian te chuan thlan sa phat kho patang treu hian an lo en thap maya a ruang ron thlak an lo lak meu chuan an tho huai mai ni a chuk lam chu lon chho ngot ai chuan lo ziom tampoka a reilo te a chuan ron thleng thlain a hmat lai le zana an mei chem wap chu ro phela la lokin luite a chuan uluk zetina in siltani chon hu her zen zona chuan suaka te chu parvatui kho ho nen chuan an ron thleng ta kunga lon nanan mu meu chuan an meng phar on mai ni uluk taka ruang an tuam chu phelin a dir le apuan an en hu chuan an khotlang wal chuai lova fawang lai bota khani thu parvatui walu pale chuai lo pate te chuan an nem ngeta kunga te ho chu lom thu sil molin chumin hu chuan ruang chuan tuam thalea kunga te hovin da pan lo chi sa chuan an tel hnana uluk taka hnangan mer hnu chuan rotlona phuar bet lein
man mo takin an khua chun pan puita ku nga ta chuan zui chun an du viau na an valu pain a har salai berin lo ti fel to ti na kalaya nang ni zin kal lai han po pen cheu chu kan ril ru nuam don lo ania a titlat mai sia zan ria chum hun vela chuan anin then ta ngea parwa tui ho liam hnu chuan mual thum muali velvet liamin luite hnar tuyom na chuan ria bugan suale ta bu zar pa chuan zanin chu kham hnuai ni to lo boka ruang lungnen kan riak to em lawang chumo ai ki ma chuan an tin anui kur maya bela chuan ai kam ni lovin ai fiar lo ria pui zo kila chuan khatiang lungmai mai kha chu char zo vek mai turania a lo tia chumi zan chuan har sat naing ma tok lovin an mua zingan an tho chuan che sangin ma zeta tuk chuan an barta choi pa chuan sahon tur mel rotin an phur tlang kher mai tuk chuan ai khama men zu zo chuan an kong zo lai chu thlakin tut lui ko ma chuan sajuk bei sein an tla thale ta pathum ve in semin mual zam nuam zet mai pahni chu an tuam chhota chutianga thui fen kal chowa kongtlang puyan chu don ruwe chuan sajuk rual thom hriain an fim khun le zualta chumin hu reilo te a chuan aruam rai nuam tak maya sajuk rual tla chuan mu theita ku nga chuan umuak kamitamim tlat mai arual thafe ma zuk chal khian kap te le an tia muaka chuan uluk fashan maya asilai chuan tinin an la thale phota chuta han tin thale in anom na ruam khok rui khop chuan an kap ta le chu zuk chal chu ding kun ngo in akhur hluk maya ku nga silai ron puale chuan an hnol let ta tual mai muaka chuan ursun fashan maya hladau chuan chamin silain lon zuya ku nga po chuan lo ruan ve zatin an thian ten apumin ron mu sen du wangin bom rang hnanga ta na ronal chuan sata sajuk shokan zai hnu chuan muakanen nang chun hlai san ta daya tuibur hmuam da zen zona chuan an thian te zoron thleng trakin saruang an mu chuan an phul hlut mai chumi hnu chuan an chan nokin bom rang an pe hnu chuan anin phur chuak le ta tluang taka ma son hretin an rit viau na chon hu hera chuan zotlang kot chua chuan thleng ta ai ki ma chuan hoi kualin anui le vur thina anui chanan zola chuan a soidu silo an thlana dai tika chuan muakan hladau han cham lein silai fungruk te meu mai chu anan lona hladau cham le silai lon thom chuan mi panau pang te ko khomin salu zon tur chuan anon tlan khurum mai reilo tea lalin pan chuan anin zui chhota mup maya laltualan thlen chuan sa chu leika puyan bun vum nokin laleu pa te ron chuakin an hmu chuan ai ki ma chu ain sum zo talo hei bedo khuwa zet chu nom hi le tina nui ho maya laleu pa ho po chuan aningot take a bedo chu kan ni hote tin hlim tak chuan sa chuan chan ho ta mi panau pang salu zon ho san hle hnu chuan inon kalna hlasia in chol po halange in chung lamai lut phot mai tengu lal sai thangan an ti chuan anin zui lut ta diala in chunga chuan zufang ho pa ti phung leng soin lim le in po zet chuan anin koma lalpa ber chuan rem ti lo viau na ku nga te ho chu bela le suaka te in lama thleng turin an chuak ta chumizan lenglen ar khuan hnu dewa chuan lalpa sai thanga changin ku nga te thian zau chu lal ina chuan an chuang kai le thama lalpa thutna ko hmuwa an thut sap lai chuan lalfa paro ngura churon thlan lutin kapa zabia ka teina kan ria khom don ania naktu ka kan thian zahovin trawli kan the kang don aron ti thata ku nga chuan e khai ngura i valo lian to vele zolbu ki kai don tong a lo ti luama ngura chuan chang liam luamin a zuang chu le ta dai maya
lal chuan kan tlang wal ve hi zong tarlam fa ti taka apostle lua ngai tu na hi ti buai nia an ti chuara kan an cha chan cheu chu in hreto nge in karinga kan be dongin ril ruin arbo zong tak mewani an ti chuan kunga chuan ke ni ho hi kanon kal ve sa soya eng ruai kanang bi kanga mo chu eng poni se thei to kanan chuanga mi en dan tok thiama kan tiang chu an ti le bula atu ka chuan kunga te ho chu khotlak lam saza kham panin anin zui thama kalpain suaka chuan kholui omlai po khan kapaina soizau towa ma se herul pui hi mu harviau ani mel a mu hi soituranom zeu na an latle me mai an ti khova khamkar oi tren bak bahai tak taka chuan wak ni lengin an wak kan tina an ban kuala ni bere saza le sawa lam ti lo chu zong le sa ther lo chau an tong sia ai ki ma chuan kan ramwa na zet chule ke ain kuta kham dai zo kolom le tin thei pui kung hnuai chuan anui ke ho maya be la chuan paku denga te mu na lam chu kan pal chip ta viu maya naktu ga chim lam phei ru leila thange tin vai bel chu paktal tala kunga chuan an mu na lam fangin puk pom ang chu kan bi kim viu in ka sia hetingot chuan za thak don hle maya alo ti vea khua chu tlai toin ni po suk chen chau ani to bok nen kholam pan chuan anin zui ho ta nge a khuan thlen meu chuan kola ni tla suar toni chutianga ni thum chung te meu main zon nu po chuan engan ang ta silo kunga te ho chuan ho zain relta chutian han lo cham linglet deringot mai chuan zakin hreoman tia lalle upa te ro chuan lo hnemin hreom ti reng su a khonei tu ma kan bei donga nang ni mi chunga leng pasal tha tin kanan trao top mai chewania hetian lon kalngot po hian min thlamu ne an lo tia chumi zana lal ina tangan chuan hu chuan kunga te ho chu suaka teina an pasuang hnu na ho chuan anin koma rul pui chan chin chuan soi lain suang hnu na chuan kan no pan lai ta to he rul pui hi an soi te choka a mu piang mai hi an thiem lo point lukol road khopin an na mai thina thil mak tak chu ni a lo ti nge chat maya chumi hnu chuan a fa te ho chu thu thatin renga fuin mi ngaya khwal thang pasal tha ma ni se ani tan chuan no pangan lani reng thu te soin a fui sau maya chumi hnu chuan ti danga pakain an chim thlang lam ni hni kal zeta sai chal a ngau po lianga tun thei hiala moi om thu chu an sepro tuita hun rem chang ma sa zu bei an rot ta nge ni leilung kal phung pa ngaya khualo wara tuk thuan an bar kham chuan ku ngate ho tur chu kot chua anin nga khoma bela nga pain vai belan paktal tala ai ki ma chuan ni zana ho kan tum thu lalle upa te kan hril to na lal in kan tlo le sham lawani ati bul maya ku nga chuan han kal lo hi thazo thil enga momin pe ka tum lenga kan lo cham chiang na samai sinen a za thlang mai a lo tia chuti lai chuan bela poron thlengin kung pui mu thi nu pui ngai tur pola nei hleilo ai nga te man mo viau mai ni aron tilu lung maya kungala chuan thil danga chang ta lo chuan asa te hama thlak e maya lo ti hlukin nui ham chung chuan an kal le ta tluang taka choma chuan kal nu chuan anin then don ta ai ki male a thian te ho chu anin ngai kher mai kunga te ho po dang lo in then chun har satani anan in then meu chuan aruak te huai hian anin ria tongkam khat lek han chak chu po a har deuh ni turani dum de ruang chen te meu mai chu ngoi rengin an kala chuta thingzunga ai ki main chui pal chu ring zet mai an voi tuarin a petek nok mai
gong kho khang zong chuan a phung zol tluk ru maya chuti na kalain a khaya katlu don lom le an ti chuan an tak de urun chu bowa lim taka ti luai chung chuan an kal le ta ni an kuan thlen chuan konga parvatui tlangwal ruang an chhar thu chuan khua lo thlen khal chu niin an jin chan bera an hlo tling lo na an la le upa te chuan hlim hle mai atira phei chuan an hlim chan hre hek lo kunga te ho chuan hril hai lek zoka upa khuanga chuan in liam tu ka khan parvatui upa pahnih le tlangwal rual na ron thoka an kho tlangwal ruang in chhar thu le in lo buai pui dan te soin lom thu soi tur hrimaron thok chuak an nia in zara kan thana moye kan lom na hian vana tong tak meu mai a lo ti chara kunga te ho tanga ni thum na zana chuan lalle upa ten pol kun man dan tu relin thanoi lamani to na ramtuk ma kun mang tur chuan thun keuta atuka chuan tlang awin mual tina aw puin mi pui mi mir chun phurin an hlim hle maya tlangwal tam zok chu kut sa zong turain buat sai ngalin mi panau pang lain om mai an tum big lo mani rem hriat dan in an phusa lui mai ni a u te kut sa zon tum thu hriatin dai lovi chu tlan chuak nala a thian nu thuam mi tein lam chu panin awa thlen chuan oi thuam thian kau tai ten kut sa zon an tuma tiro kalve di lang tinan in zui le ta anaw ten kalven an dil chuan kunga chu nui hok mai a chemi hetianga le zel chuan tel ve mi te reu hian an hrianga mi nui zat bur ni pialama an humak lu tukang cheu a lo tia anan ngai tu wang chuan adigin an hre si an kal chak bok si ti ngai na hrelo chu tui lai rap chuan an in khap thutareng maya zakhu mi chuan mi mit mua nulai ni ve uai toa a tia ti ngei lo ni chu kal ve reng su mi zinga ka hoi ngam to nang a lo ti hlaka kut sa zonga chua tum ho chuan ngai tu na thar nein sabual rama sajuk ji man rota zolbu kan an soi khom chuan an phur tlang kher mai ainga ma chuan zaboe te lai chuan ku ngal rui maya chutiara wan rel zan lai pela chuan marlam ko chuaral veng zinga mi lian vela chu zolbu ka ron tlanin aron thong thauta ralven buru ka ri dewa loin ralina thalo mo karon ti ni aron tia a than chun hui pakin valupa thianga chuan remhan ruat zungin ralin min beini chuan zolbu khian bitum masak turania chumin nuwa lalin engponi se ati thaba lo zongin mi pui po kai thowila lalin le zolbuk vela hian tlangwal zat ve loin zar phar ula kulthula midangin tan kho thungila lalchung ko le changche nol pui hi vunga le tlangwal som rualin silai fung ni hu min komong khan ru ka lo chu pui se thange tin tlangwal ho chu sem dar ta zunga chumin hu chobel min zen zona chuan mani tan hun tura anin ral ring ta thua mai ral hovin ron luan tum lai tur le zolbuk le lal in veng phak tur chuan an thu ther hiang huang maya aro dai le wita thian za ho tlei rol som rol vel chuan mani ko chan nan chuan kan che ve turani tin tanan kho tlat mai sia lalmula chuan thal le thal ngul nen tanan kho ve ta nge heti lai hian kunga te pathum chuan an nau hruai than bik pali hruain kulhmalam fing khat zeta koi puk an ti mai kham kara puk koi hruina khu luk mai chuan pan ve thunga ral ho nen in to thut palom theini wangin kulpon loka kongru chete chu zoin an pan ta kulsura tang ho chu sibi kianga le ralven buka chuan an tom thua maya an ralveng ten thilan hresualani an rin rum to hnu mong tam mu chur khopan thun hnu chuan khuan masa khuang ta thluaya chuti lai chuan ral ho chuan kul churon hnain anen thatu te soi anga kul kongka loin hon lo wang chuan anan toy khomong le dewa an ho tu pa chuan
ไข่มีนันบุมเวคังลางกติเฮคูหิดิ้งชัวเลง่ายตัวเราตูรินกันนวยจิมิทักตูรันี่ติบุลินกุลจวนไหตามาเซกุลเทนโดนไหจวนอันเบยเซเราที่ลันตองตัดลัดไม่อามาสปอลินมาวต์ลอนลุงนี่เวลกกุลันเทนมาจวนกุลจูกางไตมาตีไม่ตูร์ขบินสิลายรอนพวกเซนเองจวยมายาจุตีนักลายทัลฟังจูรันสูร์จุยินมีสมนิเวลเซตจูเชียมเล็กเทลตูร์จวนอันลุงฮาลาอันเขาตุปาจวนอินเพนตูร์ซงอุลาอัดเทยกันหุงตอเราตีนันเอาชัดตาเทนขัดินทิ้งเล่ลุงเบลินเองมาจัดจวนตลานเล็ดบอกามาเซทุยันตลานมาจวนกู้มาแต่เขาจวนสิลายเล่ทัลเราชูเวทุงินเองมาจัดจวนอันทัลเล่นาอาตามโจกจวนตลานเหลี่ยมตาวาลุปาเทียงจวนเองจวนเงี้ยมกันมุตุยไลแต่มินชนงดไม่นี่ตูน่าเฮียนินรัลทวมขดาอินกุลฮิรอนไหนเพเราอันติลาวลาวาจูเวเลเทียงนั่ลำหอยจวนสิลายฟุงทุมเตะเมวไม่ฮิปัวกินตัดกงเขาจวนสิลายฟุงสริเตะเมวไม่เล่ทัลจวนนั้นเหล่าช่างเล่ตารัลเขาจูปะขัดเตะนุ่งโตเซวินเลยลุงละนะเมวจวนอินสะเซงเทจินจวนเลี้ยมเจ้าเวกตัวกัววาลเฟลจวนกุลกงกาจูหงอินอันกาดลูกเขาจวนอันเจียนะรวงสมจวงเล่ตั้มมาเลี้ยมปุยตัวอันวัมุตาราลูจุนลังเงาวินเลี้ยมจีงาโปอันดำชัวเบยเซยสมติงเหล่าเดียวตีเหล่าจูทีมนั้นในเล็กลวินอันลูจุนลากสักากูงแต่ปอยนั้นกาดลูกเขาลุ่นลากนูจวนรัลนูโดมินันเลี้ยมฮาลามาเซลาวัดล้านเชียนนาจวนจักมายาอันควรมรีเทงอันปอยน์ตูมาอันมันตาลวันนี้ควรเห็นจวนมีรวงจวนเหล่าเซงหอยเวกตัวเลี้ยมันหัวโปจลบุกียงเสียงจวนเหล่าคงอินเหล่าจวนเลยกับปุยจังเหล่าเอาเหล่าตากะจวนอันนี้จวนอันปันงาลาจุดตาเหล่าจวนกันมีตังเตยกันเหล่าโจตาเอ็งปอนี่เซปอลกูทันมังพดไม่ละว่าสานเตกันนั่นละเละเตเตงาที่จวนจับจารโอเลนไลน์เรากันเรลง่ายโดนนี่เหล่าตียาจุมิตุกะจวนราลูจูลัลเลอันไหนนุ่งเดาแต่จวนนั้นมัวลามินนิเลงไม่จวนนั้นริมุปะเสจลาราลูเขาจวนว่าปวลจังอันต้นฟูร์โตไม่นี่อันเราเตรียมโตเลอันินบวชใส่ตองเงินปอลกูดซาจวนจงตัดทว่าสบัวรัวมาสจุกจีมินอันโหลดลิงนั้นโหนเฮมเล่ไม่อันนินไปเฟลนูจวนอวร์ตักินกูจุนมังตาปอลกูที่น่าปังปัวละนี่นาเบียร์เตลายจูอุยเตไว้คู่มังไม่เฮียนันพี่เสกาตายกดชัวโชว์นั้นนดเพยจูนุลาตังวาลหูจวนนวมตีเลอวร์จวนนันจังเฮมินหูจันนี่น่าเฮียนลัลเลอุปาเตจวนอรวันเรลาลัลอินาจวนริไลลายอันตักเงลงอลลอมคบไม่ตังวาลหูเวรจูนุลาริมปอตุมลวินจลบุกันอมโคมาตีที่ช่างวอร์จวนนั้นริลุยไม่นี่กับโซนจวนเฮ้ยวาสันลากะหุนโตเสียกูมินจุกะหุพูริยวไม่กตีอันติบาลาอัชานันโซจวนยินเสียตังินนิกุมาตัดกงอรอนลูเจ้าฮิกันเนียนิกุมมาสากันเหลาวาดข้าอาเชอมมาตินนี่ตีนไวเบลจวนคงริการาไซต์ลูกะคานเทียงเหลารำกันติมายาจูมีมัวเนเปียงไม่จวนตัวมาเบอร์เฮียนซูนเจียมายาจูรำปาจวนเหลาวาดินกันเรียกล้อมเลยอาจันขัดหน้าจวนบวยนั่นแหละฮาร์สันนัตโตลวินกันมูเวมายากันติงอดนากันรัลมัวละจวนรอนกูเกลอะไรทีน่ะมาเซตุยตะกินกันมุทวนีอาจันนี่นัทิมมุลารอนกูเกลจวนกันเทียนประคัดอินบัวจวนเหลาวาตเรียกเวทเอาคนละมาจังรอนกูนี่น่ะเชเปกาเหลาชนเปกะลมเลยชนเจ้าเตียจวนนายเจ็ดไม่เห็นรอนกูเกลนเกนี่เขาจูปลีไลกันนี่นากันเรทับไม่นี่กันนั้นง่อยสันพอจวนอันนี้เขาจวนผูรงังนี่ตัวนี่แล้ววันนั้นวาดตักเลย
an thom te chu pui tak ani pui tak pachang som rual mau hun wa tang mai hian an ri pop pop maya ma se chu mi muala chuan mau lovin thing hmun ani tlat box sia muthuna meu chuan an du to kan wa ta niang chu thereng vuak thla kang hlau hian an re le sia kan mu hil don sir tia chuan kan lo wa lulama chuan aron beile ta le thing te chu chek ri kurin au tru maya kan bu kiang loka te chuan aron tluri le dur thina tum khat phei chu lungron tilumin kan bu karon de ngei donin kan ria kan tlan dar hak maya an ti char lai chuan tlangwal phan changlam deu zinga chuan nia aram huai lo wa ti mak deuh mai nia zana an thom na el tiang ma se atu kan en chuan an sul nu mu tu rom ngai mi lo maya a lo tia huai le thalam ngot chu soin an thu mum mai thun mon ar khuana chuan tlangwal then khat chu nularim turin an chuaka tlangwal tam jok chu zolbu kan tom zan khuwa ta nge ni wa san la zo don haya chuan lal le upa ho chuan ro relin lal ina chuan an rilai laya engemaw chen an soi ho nu chuan sai ku nga chuan zi truain kan thu tluang e wa san la zo vele hian fun pui nga lila zol zau mai mor ho le naro pui ho chu ti patak dewin nuela thang zil polaron pong fo mai chu na deuh hleka kan hlim chu ngai ni a ting het chur maya upa de nga chuan ni hetia pong pui min nu thuri zuam ngot mai hi kalai na dewania aral run chuan ka chu ve teang a lo tia upa khuanga chuan mani to ka wang lai ngai om thin mangai ka ti heti tak mai min basangam tu ho hi han chut let ve ka cha kani a lo ti ve ngal boka chumitlai zanria chum hun dona chuan upa khul ne ka ui tuai talin zanria chun kil ho tamap mapa an hlimin nuam pon ti tlang hle mai tlangau pa te lai chu arolian pui mai chuan a salur lur to mai ni hetia mi papui tling chin lo watan liam duak lai hian mi pano pang aram la tang chia lo deuh to te thau zo chung kwa tanga patling le aro dai lo ite ho chu mani to ka an kho him na ngai tuin an lo man hlel ve hle thunga mi pa ho phei chuan ral veng zan tinin mani tul chuan an tul lai mai ni heng hun lai hi chuan khotin deuh tho hi anin mu le ar deuh thu ma wangin phim khur lua thiam tak lova fur pui hun lai ni ngot lo chuan ara la tin anin veng thong tham hlom thina hetia tat kong howan kho sa po hi a om viawani zan khat chu marlam ralven buk buruk chu aron ruk maya ralveng ho chuan tang sha mai tlang bob kuala chu rang taka kho chung lama tlanin zolbu ga tlangwal om ang te chuan thong thova zan chu la rei lituk lo na zan lai hla to lo boka thom dim tak chungin mi pui po anin kai thova rei lo te chuan khomong kham kar khan ru ga chuak tur chuan an thu ther huang mai ni lalle upa te chuan engpo ni se kulam ngai chang photila ral bei thom omani chuan chua chau tur tin thu chun da wanga la chu lo mai an ni chuti line kulama ve thung chuan khuwa silai om chun fungli chu sinin feile thal maule thing tuai feinen lam chuan anin raring thuap maya ralven buruk thomanat te lulnen thomaron omzui ta silova kong nueno pang daiwa kong zoin arumale sa ta te thian dun chu anrel chuak ta ralven buruk thlun na kiang an thlen poa thoman riat tak lawa chuan phim khur takin mei chera chu anan nuna anan en chian chuan sarwal kong kanin an hrui thlun chon lo palani ti an ria man mo takin kul chuan pan le ta ni kulan thlen tika thilom zian an soi chuan an nui dar maya ralveng chun zom tur ti lo chu manin lampan ngalin tlangwal pani chuan lalle mi pui chu chin an hrila ti chuan thlamuang takin an hodar le ta hlomani an ralven buruk hi atangkai em rualin abuai thak chang hi om fo maya
hemizan anga aran le sai nan ti rik po hian an ral khelo thei si lo a khono chunan buaile nuai mai thina tum khat phei chu zanlam savalian deuh alo fu ni turani a thomana tham em wangin tlangwal ho chun ral khel na samaya zan khua deuh thoin aral ven bu le kul sula chuan anin ralin pha hialani ole tuntum thenatan chuan khati chin kha alo ni le ta ral ven buruk tia tira kalam kha buruk ti tur zogom takania komen lam kalo chiar mai silova engponi sela hriat dan hi ain anglo ve thina komen lama kan ngai dan te soitlang ve hrim hrimela thange